Ka inkawmna ah khan i tawn hriat tam tak kha sawi loh kha tam takin a nia, khang ho kha kan ngaithla chhunzawm leh mai dawn a mi niang tiraw? Awle. Awle. Umm, kan sawi leh tan chhin dawn a mi? Aw, awle. Ne, vawi khat chu ama engti kum chiah nge kum 2000 leh tih a chiah kha ka hre tawh lo maw? Aw. Chutah chuan hemi kan khua Bawma khua ih mau tam lo lui kan ti mai a. Chumi pengah chuanin ih Mawia kan tia tuidam atanga rawn pem chu chuan lo a nei a, lo kha a rawn nei a kan khaw pa nen a inri a, chu chu leiruang tuam kan tih mai hi maw? Chu chu a lo ah khanin leiruang tuam kha a lo awm a ni. Tun hma Mizo Zokhua Mamit lam ta pawh an rawn nei a, an thu thin a ni chutah chuan maw? Chu chu kan rawn sawi na chhan chu chumi Mawia ka tih chu kei ai naupang a nia Pu Mawia kan ti lo mai ang a. Ani te pawn fa pakhat chu a nei hman a. Chu chu aw fa pakhat han nei tiin mi fa a la maw kan khuaah hianin a rawn parol a, a rawn awm a. Chumi lovah chuanin leiruang tuam kha a awm a, midang pawn an lo nei ngam tawh lo, an neih ngam tawh loh kha nia kan khaw mite pawn maw. Chutah chuan sa kha chhuak nasa mai a, chuan a ripa loah pawh khan a chhuak nasa mai a, ngharual kha kan va chang thin a ni. Chu chu kan chang a. A in ep chiah mai kha nia Ripa kan khaw pa nen khan. Tichuan ka sawi zel ange aw. Kan va chang thin a ni. Mahse kan kap mai thei lo va. Chuan Aripa kha hemi kan khua ah chuan hei Aripa chu bru ve bru a ni ta maw. Chu chu lo in ep chiah kha nia. Chu chu mawi lohah khanin kan awm chuanin a ral kha a awi deuh hlek a, a ri pa kha sangha rawn chhuak pawh kan hmu kut kut mai thin a, a rual rual khan rawn tleh thla thin a. Chu chu kap tur khanin kan va veh phei thin ni. Mahse a ri pa lo kan va thleng khan chuan an bo leh vek mai zel thin a. A va mak ve chu chu. Aw ne mak lutuk. A awmzia tak chu ral khat atangin in hmu a mahse a hmun in va thlen khan engmah hmuh tur a awm lo tihna a ni maw? Aw awm leh thin lo va. Aw. Chuan mi pali panga te paw'n kan chan rawn thin a ni. Aw. Thangte te pawh kha kan va dawh thin a. Kan va chang hlawm thin ni thangte pawh pathum pali kan dawh a ni. A then a thlang deuh ah te, a then a chhak ah te, a then lo lu ah te tikhan kan dawh a, kan chang a. Chuti chuan kan va bei thin a. Chuan kan chan lai khan rawn an rawn chhuak mang thin si lo a maw? Tichuanin kan englo leh a zan kan chan loh hlan khan lo ei leh vak thin bawk sia. Chuan bei kha a dawng hlawm a ni. Ah ka hawn san mai nge ka tia ka hawn san thin a chang chuan chuan midang helaia kan khua mi ram bak thin te pawh hian kan va chang ve nge an tia an va chang thin a heti pawh chuan mi pawh chuan rawn beidawng khawng thin a chu chu kan veng lo chuanin kan kap tawh a a tawpah chuanin. Mi pahnih hi ka hruai a kan va chang leh ta chuan mawia buh te kha lo hmin tan ve tawh ah te kha huna chuan hlawhfa kha amah kha a dam loh tak avang khan hlawhfa kha riak turin mipa hnih kha rawn tir chho a ni kan sat a lo a a thlam a kan riah lai chuan an rawn tir chho ta chuan thlamah chuan kan titi ta a ni eh chu chu a lo nei tu pa a ri pa pawh a rawn tel ve a chu chuan ama lo rawn en tur khan maw chu chuan zanah khanin keini sachang ho nen khan thlamah khan kan titi laih laih a kan titi laih laih khan e. Hei vai hmute rawn tam tlat mai thlan tia vai hmute kha rawn tam thut a he zu chhuak teh ka tia chu a ri pa chu kei ai upa a ni ta Hetia vai hmite a rawn tam thut chuan chu sanghal pawh hi rawn chhuak duh asin a tia, chuan ka chhuak nghal ta vat a ni. Ka chhuah thlak takah khan chuanin ka thangte kha ka zu pan thla kha sanghal kha an lo lut a, an lo ei tawh kha lo nia. Tichuanin ka kap ta a ni, pakhat chu ka kap. Ka kap thlu tawp a. Chumia chumia hlawhfa te pawh chu ka eng lo va, a sa vel te pawh chu ka han chan a, ka kaw chhung te kha an hai ta a ni. Ka kaw chhung ka han hai a, a buh tlan a nana kha chu an vau lui lah kha tui kha Tui khawh thla kha deuh te mai kha nia. Sakawt chhung ka han hai la leng lo kha sakawt chhung kan zu puah vel a kha a sil kha har sia bawkin a fawvai fawvai hram an ei na kha maw sil fai har ropui mai bawk sia. Hei sakawt chhung hai tih hi chu Na lo hria ve tak hi ka nia ti mai ang. Kan hai ve zinga ramhnuaiah hian. Chumi kan puah chu kan rei khawp mai sakhaw chhung kan suk chu. Umm. A nih chuan maw? Umm. Ka tlai tak an khan an tinna lei ruang tuam chu englo. A nih ka tlai a lei ruang tuam lai ang chuan engmaw thawm ang chi te hriat te a awm ngai em? Thawm ang tak Chu kan hre lo a, amah chu midang ho khan tu hma Mamit khua te pawh an lo neih thin a, an fa te pawh an boral a, an neih nei ngam tawh loh tia an sawi kha nia maw? Aw e, a awm zian chuan ka tlai a lei ruang tuam bul vel an neih kha chuan an mahni an chhung leh khatah thi an awm deuh zel tih na a ni maw? Aw, chu a neitupa Mawia pawh chu chumi kum chuan a boral nih chu. Umm. Nghe nghe in a maw? Nge nat lawk em em a awm lo in nge engtin nge kha? Aw, nat lawkna chutiang lutuka awm lem lo khan. Aw. A ri thut ta boral a ni mai. Chu buh pawh a la thei lo nih chu. Aw aw aw. A nih chu ka hrethiam. Aw, chutiang vel chu nia Chuan ka sawi zel anga chulai bik te a chu maw? Aw. Chu a ri pa hnenah pawh chuanin a chhuah nasat avang khan kan va kal eh a rawn chhuak kut kut kha ih ni tlak dawn ten an rawn chhuak a a rual rual te khan. Vawi khat chu ka thian dang te pawh khan an chang a an kan beidawng tlang chu chu pakhat chu ka kap hlauh a tawhin a. Chutah pawh chuanin Midang kha an beidawng ta vek a, chuanin keimah keimah chauhin ka han chang nawn leh ta a ni. Aw. Tichuan ka han chang nawn leh kha chumi Aripa bru lo ah chuanin a lo lu ah khanin bu khan chep a ruah kha sur chep chep bawk a. Bu chep a rual ho khan bu khan chep ta a ni. Chin leh chin loh ah khan an luai luai mai a, ka han ve ta a ni. Chu chuan keimah chauh ka ni tawh a. Aw chu mi hma chuan ka sawi leh lawng a ka sawi kan dawn. Mi hma chuan chhunah chuanin vau velah chuan khawi atang nge an rawn chhuah tihna an tum kha ka zawng ta phawt a ni. Ka va zawng phawt kha sava hi A rawn kal a, hei Lalruanga snot ang deuh chi hi. Aw. A khan mi um ta zel mai ni. Umm, a va mak ve. Aw, a mak lutuk chu chu kei pawn ka thiante hnenah pawh ka sawi a, amaherawhchu chu tunah han sawi ve hrim hrim kan duh a maw. Ka kalna piangah khan mi rawn en a, kha sava khan Ka lu chungah zel hian rawn fu a. Aw. Ka kal chak deuh leh a ni kha chu thlawk thei ni vang khan. Aw. Ka lu chung chat chat ah khan a rawn fu a, mi rawn bih thla zel mai ni. Umm. Liam deuh maiah khanin hmawlh phei chu keng ila hetia hawlh phak reng ah hianin mi rawn bih thla thin a. Aw. Engti zia nge mai hetia i rawn tih i rawn tih mai chu le ka ti. Sa tum kha tikhan ka zawng zel a, an rawn nghalrual rawn chhuahna tum kha. Mi rawn um zel mai bawk sia kha sapa khan. A tawpah chuan ka ning ta deuh kha a hei hi min ti khaw lo tu pawh i niang i awm dan hi ka ti ka kap ta ringawt a maw. Kap tha ta ringawt a. Chumi ka kap thla chu thlamah chuan ka chhuk leh ta. Chuan ruah kha a tla chep chep a, chuanin nghalrual ho kha tlai lampang tawh hianin chumi an rawn chhuah an rawn chhuahna eh lei ah chuanin bu khan chep a ni ber khan ka hria a, chu a ripa mawia thlam atang khan a tlang a sang zawk avang khanin an mau tih te vel kha ka hmu thei sia maw? Bual chep a nih dawn saw an awm dan saw ka hria ka ve phei ta a ni. Mi a la tlo bawk a, ka ve phei ta ramhnuai atangin chu sava ina min bih min bih tha ka tih a lam atang chuanin Ka phei a ka ve thei ta a ni. Muang chang ka ve phei a, bun chhe pawn tet a nih dawn hi tiin ka ve phei them them a. Tichuanin a bul hnai ka thlen khan ka thu ta a ni. Heta tang hi chuanin ka en anga ka kak pha vek tawh a tih khan. Mahse ka rim kha an hria nge dawn ni an ri ta suau mai maw? Aw. Chuan ri suau ah khanin pakhat ka hma zawnah chiah mahin lian deuh mai sum riat ang vel tur ang khan eh a fai lai chinah khan a rawn ding ta luah mai ni. Chu chu ka khawl thun Thla nei ber mai khan kan kap ta nghek mai a, kan kap thawk dum mai ni. A tlu ngei ang ka tia amaherawh chu ka hma pawn ka mit chu a Pathian zarah tun hma chuan tha deuh e ka tih kha maw. Kan kap kha engmah kha engmah thawm kha awm ta bawk si lo va. Ka kahna atang chuan hlam hnih vel a niang chu chu a rawn ding a kan kah chu. A hmun hma ka chu kahna kha kan en a engmah hnu kha awm mang bawk si lo maw? Umm a va mak ve chu a tlan che thawm tih te eng nge? Tlan thawm pawh awm chuang lo. Aw a va mak ve. Chu chu a nia mak ka tih ve deuh mai a chu. Aw. Hei tun thleng hian ka la sawi nghe nghe a. A ni maw? A ni maw? Chu chuan eng nge nangmah hlauhna thinlung te i nei ve em? Hlauh hlauhna ka nei lo. Aw. I hlau vak lo a mak Tih la a kal dawn tih la ni maw? Ka ti. Aw. A chhan chu kei kan ram vah hun lai te pawn silai mu te hi a la vang ve deuh hlek a. Aw. Silai mu te pawh kha kan ren chem a. Chu pawh chuan kan kap chu ka silai mu ka ka silai mu ka ui a kha nia ka englo ber zawk ni. Aw. Engmah lo awm ta si lo. Ka silai mu tha kan kap a kha. Khatiang vel te kha thil thlen chu a ni ve mai mai a. Aw. Mahse kawng leh lamah chuan ah tlema eng nge huaisen kha a ngai dawn ka til tuk a chhan chu tlema dawizep deuh tlan chuan tlanchhiat chawn chawn theihna tur a niin ka hria kha pawh kha maw? Ne mak khawp mai he ka chu ne hlauhna lampang ka nei lo a hei pasal tha te pawn rawn tia ne hlauh hei rul tih ang reng vel te hi maw te phei chu ka that nasa kei chu hei rul ngan tih te chawngkawr tih te hi chu engmah mah ka ngai lo a maw ka hlau lo a heta pawh pasal tha an rawn kawmna te an rawn sawi thin a rul hi chu ka hmuh chuan that ngei ngei tum mai chi um um pawh um a that mai duh chi hi ka nia rul lian rul lian phei hi chu maw a lian lo phei chu engah pawh ka ngai lem lo va mahse ram vak ami ti lo chuan ka hauh ber mai chu eh pangang hi nia ani nia mihring hi hlauh zawng hi a inang lo khawp mai a tam takin rul te savawm te sakei te an hlauh em em lai hian tam tak chuan an lo hlau lo a khatiang khan eng nge mi tina thei chuang si lo mahse hlauh awm tho si ti tawh mai ang maw Kei pawh hi pangang hi ka hlauh zawng tak mai hi nia. Chu chu kan sawi duh, kan sawi ve duh mai mai a. Pangang a pawh maw? Aw. Hemi Uite pang ang tih erawh hi chu ka hlau chuang lo. Hetiang te hi chu duh chuanin ka hmuh leh te pawh ka pet kawh ngam tho. Hei pang rem an tih ang chi hi ka hlau em em mai a. Chu chu ka dawihna lai tak a niin ka hria maw? Aw e a nih chu. Hriat ve mai mai a. Ka ramba pawh hian ramba chuan hei pikah kan lo kal a. Mahse pangang ka hmuh chuan ka hel daih mai a maw? Aw e khai. Nia hlauh zawng hi a inang lo em a. Thingkung lawn dawn pawn i en chik dawn hle tih kha a hriat mai. Chhan chu hei Sakhi tih vel te han chan dawn chuan thingkung a han lawn te eng nge a ngai thin a, thingkung eng eng emaw ah an lawn hi chuan aaa pangrem tih ang vel hi lo awm duh riau zel a maw? Hnu vel han chan phei chuan fimkhur ngai dawn hle mai a kunga han lawn chilh phei chuan maw? Chu chu kan sawi mai mai duh a. Pawn an rawn sawi an rawn sawi thlak a hre tho a, ama chu hlauh tih em em hi chu ka nei hran chuang lo. Chu bakah ka fimkhur a ka ram vah reng reng hianin fimkhur deuh a thil chi chi hi ka nia. Aw. I maw a nih chuan ka tlai kha han zawt zau lawk ila umm rul chawngkawr te kha engmaw ih Te rul ngan te kha ka hlau lo i tia. Engmaw zat i thah ka ring a, khami i thah dan te kha a hriat thei lo maw? A hriat thei. Aw aw hriat theih ye. Aw. Hei ui te pawh hi hruai thin ka nia chu a hma kan inkawm pawh khan ui sathiam ka nei ka tih kha. Aw. Ka ui sathiam nen hian kan kal a, ka ui sathiam hi sathiam a rul te pawh bei mai zel a nia. Mahse rul hian chuk hman ngai lo a maw? Aw. Chutiang khawp a. Zo ve kha nia ka ui pawh kha. Hei chawngkawr te phei chu a rawn um thla a, a rawn um thlak chuanin rambang mi na nana chu puina a rawn bauh leh engpa nge hming nge tangkawng nge sanghal nge sakhi nge tih kha an bo tang khan kan hre vek a. Rul a rawn bauh kha chu Thil chat chat khan a rawn bauh a. Lei fulah khan a rawn bauh a ni mai a. Kha ka lo chang ka lo hlum tawp mai thin a maw. Khat chu rul ngan nena kan inbeih chung chang a chu kan sawi ang a. Bul lek lawk zawlah hianin Keimah tuikhuah leh midang tuikhuah inkarah hianin tlai lampangah tawh hian ka Mizoram va ka ui kha ka hruai a, chuan serkherh ka keng a ni. Serkherh pawh hi maw? Aw. Ka naupang lai chuan perh thiam lutuk mai ka ni. Aw. Ka mai mai la, tunah hei kan khuaah pawh Rosiama kan tia, chu chu sakap ve thin tho a nia, naupang lai pawhin Naupang lai chuan silai kan ken lo vang khan ser kherh keng kan nia. A ni chuan tuna ka thusawi hi a lo hriat ve tho ka ring a. Ka lo siam a ka tih chu maw? Tunah chuan sava ve thin hi kan nia. Ser kherh perh thiam lutuk mai kan ni kan ni dun a. A ni chu ka thianpa erawh chu kei ai hianin a perh hian a deuh a. Va reng reng i sava rual eng sava rual pawh an se, bazar rual pawh an se chu ro siam a ka tih nan chuanin tuna ka thusawi pawh a hriat tho ka ring a, nakinah lo en tho ka ring a. Chu nena kan sava ka han ve tawh phei chuan sava rual pawh hi ni se a te rual pawh an se bazar rual pawh an se kan perh mang deuh vek zel thei mai a maw? Kan vawi khat kan vawi khat perh hian dawl mang lo a nih chu ber a vawi khat kan perh a fuh loh chuan pawh a vawi hnihna ah chuan an fuh ngei ngei a tla ngei ngei mai a vahai vahai tih te eh umm bulut tih te pawh hi kan perh thla nasa a mi chu nia naupang lai tang pawn kan nia khat chu rul nga nena kan inbeih chungchang chu kan sawi ang a khan a bei ta ni rul nan han hlauhawm dan zia chu maw a awm tak a ni mahse Ka hlau chuang lo a, kei chu inring rana awm kha ka nia vang hian circle ka keng a, chumi lai chuan silai ka keng lo a. Aw. Ka ui khan a bei ta ama chu thing thing chu ka awm a ni ta maw? Rulngan chu hemi a mei hmawr hian a uai thei ta a ni. Rulngan chu a mei hmawr khan a rawn uai thla tikhan a rawn in uai thla zuar mai chuan ka ui kha chuk tum khan tikhanin a vel kual ta a ni. Mei hmawr khan a uai a. A thinrim lai chuan ser kher a ka perh pawh khanin ka perhna tawk ve hle thin a, a lua a takah leh lua ka va perh pawh khan vawi hnih khatah khan chuanin engah mah min a ngai chuang lo. Chuan ka ui khan a chhaih zel bawk a tikhan chuan ka keiin ka peih ka perh char char bawk a. A tawpah chuan ka perh thut a, a rawn ti thla hnuk ta mai a. Chuan ka ui pawh khan a seh mai a, chu thei tawh hek lo tikhan heti khuaah ka rawn hnu khawng chho a, dum zual mai a. Engtiah bawr vel nge a len dan te a sei dan te kha a hriat thei nge? Aw hriat thei e, chu ka hawn chho a, kawt laiah khan ka englo va, chuan dar lak a mi rangkhum thlak kan tia chu chuanin a teh ta a ni. Feet 12 a chuang a ni. Aw e khai a sei hle mai maw? Aw sei khawp mai. E hei chu a tian a mi a ni pawh khan mi fak ruh ve deuh nghe nghe maw? Aw. E tinge i thah theih zawk leh min tia. Hei chu thang chhuah Englo pawh hian a sawi ve thei sin pawh kha a ti ve nghe nghe a ni phei chu. A lian em mai chutiang feet 12 vel a sei nih chuan a lian dawn ka ti kha a chiang reng mai maw. Feet kua rulngan feet kua pawh hi a nihna takan chuan ban rek tih a zen zawn tih a ni tlangpui a feet 12 vel nih chu a ai a la lian dawn tih kha a chiang reng mai a maw. A lian tha khawp mai. A nih chuan chumi ser kher vela i perh chuan rawn beih che leh tih kha a rawn tum ve nasa em? Kei kha chu mi tum lo chu ka ui char char kha. A be a ka ui khanin a hnuaiah khanin a lo tlan khalh zel nih chu. Amah kha a rawn khai a, a mei hmawr khanin a in bak tang a maw tikhan a rawn uai thla zuah mai a. Mi ringawt mai kha chu ka tum ta a ni tikhan. Kei kha chu min ngaihsak lo. Min ngaihsak lo avang khan kei chuan ka lo perh mial mial mai tikhan. A ni, saphai lampang te han kai daih la, saphai te hi i hmu tawh em? Saphai lampang. Aw, saphai hi a hmuh chu ka hmu tawh a hei kan tui khuah englo kan then faina te an tur hma chuan eh ka hmu tho a, amah chu a naute eng nia chu Ka hlawh kha sawr te pawh chuan a han man a, amah chu chutianga han hmuh a lian chu awm lo hei tun tunah pawh hianin kan tuikhuah phei chuan bulah hianin an la awm tho maw? Nikum pawh khanin chu ka tuikhuah bulah leh hei ka ri te tuikhuah ah te hei vai an awm ta maw? Mi ramah hianin ka tuikhuah inri chiah kan nia, chutah te pawh chuan an varak te pawh a rawn bei thin a. Aw a ni. Nikum pawh khanin chu kan tuikhuah bulah chuan pathum lai chuan that ni chu vai ho in pathum an that a, chuan min rawn ko thin a. Hei safai kan kel vulh te rawn man an tum a, hei kan vawhlum a te an tia. Aw. Engtiah bawr vel nge ni thin ang chu ho chu a lian ngai em? Aw an lian Ti ila, chawn puar ang tiat vel. A pangngai pakhat a ni maw? Aw, aia lian te pawh a ni a then chu. Aw. A nih chuan a sa te in ei ve ngai em saphai hi? Ei ngai lo. Aw. Amah chu hei kan khaw mite chuan an lei mai a maw chu vai ho in an vuak hlim chuanin an rawn hralh a. Aw. An lei, an lo lei sak thin a. Tikhan an hralh chhawng leh a bawkin a. A nih chuan leilet insiam tihna nge? Aw, dil hmun insiam tihna a ni maw? Aw, dil hi ka nei ve a. Aw. Zau lutuk vak chu ni. Lo va, leilet pawh a neih chu ka nei tho a, tlem azawng chu amah chu tun hian oil pump ka phun khat vek tawh a maw? Aw aw a nih chu nia. E kawng leh lamah chuan in pasal tha piah lamah a mi taima tak in ni dawn tih kha a chiang reng mai. Kawng leh lamah chuan maw in taima ang ni pawh in kum in kum te pawh a lo upa tawng a, a upat mai bakah in taima thawkhat tih hi a chiang a kha lampang hna in thawk nasa tih kha a chiang reng mai. Umm ei vawiinah aw. Aw pasal tha te hi maw? Aw. Nge a bik takin hei tunlai chuan khawvel a changkang tawh a, intu bat te in awm a rawn kawp nachang min rawn kawm te hi kei chu A tha ka tia, a lunglen thlak ka tun hma te khan chuan ka tiang kha a awm hek lo. Aw. Tunah te pawh pasal tha youtuber ho te pawh mi hrang hrang an rawn kawmna te pawh hianin kei chu ka ka lo ngai thla deuh zel bawk a. Aw. Lunglen thlak khi ka tia, upat hnawh tawh hnu chuanin kei chu mi lungleng thei deuh mai mi hi ka ni ve ang reng a, zai thiam lem lovah chuan. Aw. A lunglen thlak hi ka tia. Umm. Nia, kawng leh lamah chuan nia, tiang kan tawn hriat te, kan thil tih ang vel hi kan dah hian kan tu leh fa te tan hian document tha deuh hi kan hnutchhiah hi a lo ni ve leh zel mai a maw? Aw, ni e. Chu chu lawm Tunlai thalai leh youtuber ho te ne khawvel changkang tawh a, pasal tha tu hma a lo englo te kawmna chang te in rawn hre leh zel mai te hi kei chu lawmawm ka tia ih tunah phei chu ih kei te phei chu pasal tha em em kha ka ni lova amah chu hei midang khawchhak lam ami pasal tha tak tak te hei tuidam kawr te lam ami pu ngenga. Te khi pasal tha tak tak an nia, kha te pawh an rawn kawm dat pawh ka ngaithla vek a. Aw. Kei chu ka hrilh a ni. Umm. Keiin a, a chhan chu pasal tha, tun hma pasal tha inti te kha keini ai upa daih daih te an lo ni ta. An ni pawhin an lung kha a leh ang a, hetiang an rawn rawn kawm hlim nachang te hian hre leh zel mai te hi kei chu ka lawm a ni. Aw. Ka tawngkam thiam leh thiam lo lampang kha kei chu ka rawn inthlahrung mah mah mi rawn ti a. Umm. Mahse ka tawngkam thiam leh thiam loh lampang ah hian zir hi ka innghat ve lo a. Aw aw. Amah chu kei chu hetiang min rawn kawm duh a, min rawn englo te hi pasal tha te lawmawm ka tia.